Puhne athil ton. Kumsang khat zakua somriat pali kumvel khan ka inti tlangwal ve viau toa. Zan kha chu thian te ho nen marveng nula kan rima. Kan ti tui viau lai chuan bazar ko na khuang an ron tlir ta a. Man mok takin kan nula rim na atang chuan kan tlan chuak ta ani. Kan khot langwal pakhat tuya atla hi alo ni a. Atlak na atang atranin luidung chu kan dap tran ta. Tui thiam chu kan tam viau na a. Tuya tam dewa wang le a khau dewa wangin han lut ngam chu sawm vel kan ni. Rei deuh tak kan hanzon hnuwa po kan humai lova. Khua vot lutuk lo ma se. Tuya han inchi areng ta ka chuan a vot thei viau si a. Lui ka ma chuan mei an lo chema. Chuta chuan kan in hem le zoka. Taksa vot lutuk are deuh hnuwa kan lut le thrina ni. Atlak na lai hi adai dul lai deuh ania. Tui khau lutuk lo na lai deuh ani awangin alen chua an ring lova. Chulaya chau chuan kan kuala. Rei deuh hnuwa chuan thlang lama alen thak ka ring ta a. Thlain lai alo ni bok nen a hmu thui thei viawa. Thlang lam dewa kan chuk thla chu tuya ka han lu ta. Lui ka matang chuan lungpui lian fak lo hi a om phei deuh thlua. Chulaya kan phei chu hnol alo len khom zinga chuan mihring ni om tak ka va hmu ta. Ka en chian chuan tuitla kan zon ngei khanin ka hria. Ka pan hnaya abul ka thlendon chuan tui alo chena sabok nen a then hluau maya. Ake akom chala. Nok chuan ake chu alo vet khom aniang chu. Po chua mai kan tum chuan ake kom chu aron ngil zot maya ka phuna sa hle mai. Ka chak lama mi te chu avin ka hmu thu ka hrila. Kan la chua ka kan zon ho ta ani. Tlangwal phok deuh te an lo oma. Hokonga chuan ruang zone ti lo chuan kan nui le hak thin. Hemizan hi kan lumena. Atu ka kan vui liam ta ani. Zan lama tlangwal ve ta chu khohar ina kan riaka. Zana chuan ka zuna chuak ta hle a. Zan lai vel ani ta ome. Kota ka wazung chu kong chak lama hian bal hlakung hi adinga. Chumi ngeng chuan mihring ni om tak hi ading zun maya. Atira chuan kamit vai mai ani ringin ka han hoison zoka. Kamit nuai pa in ka en thale a ala ding run mai. Tha a eng uawa. Balhat na in azar lim chin bak chu chiang takin a hmu thei ani. Makti takin ka en renga. Kapia dewa hian ui an bau chua mai boka. A then an u rong bok. Rei deuh hnu chuan miron hui ni mai hian ka hria. Mishing ani rin lo na kala nei fana. Tha engin lim tha asiam vel ni tura kala ngai devani. Min hui lau lava. A mele ro chu athim ruya wangin mu chian tura om lova. Mishing lim tha ang chi a hi ani mai. Kapia dewa ui chu bau lau pa chuan an ron pheya. Chumi ka en zok chung chuan ka muzui talovani. In chunga chuan ka luta. Ka muzui le ta a. Kamay mitsin po in ruang mel bok ha ka mitha a cham tatlata. A she om viau mai. Han mut reng ta ka chuan mut chua ka lo kala ka mu hil zui ve ta ani. Azan le a chuan mangmak tak ka neya. Ka mumangah chuan thla ma ka lo mua. Ka mu hil chuan mumang ka lo neya ni. Mumang chhawng ani ber chu. Tuitla kan vui liam tak nen chuan mun nuam taka hian kan lo om du na. Kan lo lim em maya. Lim taka kan in kom lai chuan thok le khata kan om na le chu a in thren phoka. Le kak thui taka lo oma. Ka om pui pa chuan ka bula local ro ti in min lo hui na sa le. Pan mai ka tuma ka ngai thei der si lo. Kamang ang le a. Le khichat la chuan min ngai tual si. Chuti lai chuan thama ka mu chu tu emo hian min kai tho tumin min lo soi vaka. Ka lo har thei der lo. Ka om pui pa bok chu ka hmule a. Ikal lo chuan ithidon thovania ti in min lo ban tranga. Thlipui na takalo tle a. Thonga leivir a in siama. Aron tle phei mupa. Chu chuan min ron nang le don tamai. Kamang ang lutuk chu ka aw na sa hle. Chumin hnu chuan ka har ta hlol maya. Kan har chuan min lo soi lai laya. Min lo bial deuh lai boka. Ka zakril ru hle ani.
ka mumangah ka aw vak khan ka lo aw chuak ni tur ani min han soya ka har theilok bok si lova an lo mang ang man tre pani ome ka har po chuan mak ka ti in ka hlau hle a bal hlakung bula min lo hui tu nen khan ka ngai tu zui lo thei talova ril ru an nuam lo hle ani hemi trum hian min kai tho tu nei talo ila ka har chuak zo lo mai om mange ti in ka ngai tu a fo thin in ka thlen hnuwa ka chung te bula ka soi chuan ka pa chuan an tlang wa laia a thil ton mak tak chan chin min hril ta a mitthi to thla in an chung ko zinga mi hruai atum ve tlat thu a soya a soi dan chu hetiang hi ani kumsang khat zakwa som sari pahni vel ani a rambuai lai ani awangin nun phung a zalen lo hle a vai ho hi kot chua an duty a luka zong zong an duty vek mai ani kan han fe tur te hi le khate min pe a holama chu mi le khate chu kan entir le a chu mi tel lo chuan kho chung alu thei lovani tum kha chu kan then om loka hian mitthi kan neya vai ho chuan om khom po an phal lova zan lam phei chu curfew ani sia tlangwal then khat ho chu kan chuak ru a mitthi ina chuan a rukin kan kal khom ta ani heti lai hian kan kho then om te chu kan khu a khom an ni a mihring po kan tam hle na chungin curfew ani awang le vai hoin mitthi in len pui po an phal lo wangin mitlem te chau kan om zan rei dewa chuan vai pathum an lo luta an tong chu kan hre thiam ve silova vin tak takin an tonga kan rin dan chuan mitthi ina kan lo om nual si chu an thin rimani kan ring tiang sei deuh hian mi pa ho chu min vota pop popa an vuak po an na hle ani a hnu dewa chuan min chua san zui vele ta hemi truma kan mitthi hian lai zon pakhat chawaneya an in nga in an in zui na sa hle a hemi zan po hian atap na sa hle ani jinglama chuan atap nang titi ta a chutia a om hnu chuan a buai chhota mu hi lang hian a oma chutia amu chu aron thu uaya ka u ka zui don so min ngak rengania min thla ro u ka kal ve don ka pu te po an om vek mai atia an han soi nok noka an ko lai po in a har theilo a thenin an bemol mol boka a kha tokin min kaltir mai ro u ka kal ve du alom so min ngak rengasin ka kal lo chuan an kal du bok si lova pona so an om reng mai atile thina nakin dewa chuan a pa chuan khoya mo an om atia so pon thing khon bula son an om min la nga kalom atia apa chu awa chuaka kal ro u in hruai theilowang kan la phal hleinem in kalna tura chuan kal ula ani chu hruai kan la phal lo awatia chumi hnu chuan an han zot le a an la omem ikal kan la phal lo walom an kal bo to em an han ti chuan then om te kota so an la om I hawa an local ngaihnawm to lo atia pona chuan apa chu awa chuak le a awa haw le ta ni chumi hnu chuan trap deuh pur chung hian an kalbo thu a soi ta ni an buai zui lem talova kar khat liam hnu vela chuan an fe na a chu tiang deuh bok chuan a om le a anu nen an fe tumin ani thama chuan atlua atong vai nok noka ka kaldon ka u le ka puten min ngak min kalti ro u atia ha mel takin a thoko kok mai boka anu chuan apati dan alo hriat to awangin an om na te azota thlam kota son min ngak min hruai lo chuan an kaldu lo atia anu chuan ka kaldu lo kanu le paten kal an la phal lova min kal san mai ro u ti ro ati le ka tel lo chuan an kaldu lova lom ati tlat mai hetia a omla hian an betong thei tho zel mai hi amak khop mai anu chu atu thlo ne na chuaka thlam kota chuan enga nge mo ron hruai in la tum fo le atel lovin kan om thei hleinem kalsan ro u voi khat ma ron hruai tum le to su awatia thlama alu le chuan afanu thlam chuatamu a akalsan kha thlam bang hengin alo thu fel a to a an la omem tia azo chuan ani chuan I hausia an local ngaihnawm to lo
vào lama son an pheya kalve mai ka du min kaltir maila ti in aladil char char ani ome anu le pa te po an mang ang hle a ama chawa a omla in akalve mayang ti te po an hlau hle ani a then phei chuan a at pha mai te po an hlau hial bok enge mo chen chu an veng ani deuh bera anu nen an fe tuma hruai le an tumbak chu chu tiang chuan a om zui talova anun phung shim shima chuan a u boral ma a phalo ti in an soi thin kapa min hril hi chu u naw in ngai em an ni a kamu mangte nen ka ngai tu zom chuan keini chu in kom ngai po kan ni lova min hruai atum ngot chu ka ring lova min hruai du na chan a nei po ka ring lo heng keima ton le kapa min hrila tang hian mihring te hi kan thi hnuwa kan thlarau hi khovela ala cham thin ani thei mayangem ti ka ngai tu pha ta ani